Thingkung hrang Angel Oak ziek tu dam puya changte he thingkung hi Charleston, South Carolina a awma fantasy film vel chawa kan hmuh thinang kha ataka po alo reng maya he ok thing hi kumzathum atanga kumsanga chunga upanin insang chhong ruk vel hulai ani thenkhat chuan kumsang khat le zanga lai upanin an ring omna hmun tak hi Jones Island nin aminga po the treaty ngat an hial thing satli ani lawa rohlu hling khopa hlu ani tlat kumtin mi singli lain he thingkung hnoi vela hun manga aropui zia chim ve chakin an hlo zia thina nipuya chuan helai hmun hi alumin awop chur thina chu wangin fawang emo tlasika thlawon ber ang Angel Oak hi live oak ania live oak tiom zia chuan kumthlonin a hring tina ni tlasika po a hring hmula fawanga ero na thlema zong chu a thlave thina ma se na tharian an thlak le ngal wat thin tlang puin he tiang thing hi an thang sang vak ngai lawa ma se Angel Oak chu asang zong le azau zong in a thang tlat mai aza then khat phei chu le noi lutin an lo chuak le thin he thing hi a changang maya canon ball point he thing hi kap se a hleu dei zel an ti hial mai chu wangin a hming lema po all iron sight an phu hial a hming Angel Oak ti hi huan nei tu pakhat just dance angel ming choya phu ania he thing hi Charleston khota niin he thing hlo tur hian sum se na ngai mi lo bok ama ero chu he thing hum halna en kol zel na tur donation pedu ta nero apek thei reng thunga he thing hlo tu te chuan an pek deuh zel po arinom he thing hmuna in nei thlak le thlak pui deuh hlek ladu ta nero phalna lak angai thung he thing san lam hi fit somruk paruk le point nga niin atang lian do ho hi chu atlia mai lo na turin hruin an hling ve bok Angel Oak hian lir ngeng tuilian le thlina tak tak te po alo tur chhuak ve to a tun thlengin ala ding ani hi he thing lian pui mai hi a hrang ni te point soi om ve tho bok an soi danin manlai dewa chuan helai thinga salthi to an khai te chu muluk kol lian pui te chuan asa an thlan thina helai thinga thil hleng rap thlak taka wangin he thing hian an chia akeng ni te point an soi chu baka ama chuan helai thing noya hian mithi rong an phum thin ni te po soi om bokani helai hmuna hian thil eng le meldang lam deuh te po munia in soi te po anom ve nok mai nupa pakhat po he thing noya hian in nein tlabial zan taka chuan ai nei na hmuna hian hunlim om le romantic tak man tumin an let lia ma se he thing hi mihring ang tak eng vek mai te chuan an lo hualin a then te phei chu azara te an lo om nin an soi bok soi dan dang lia chuan nupadang hi he thinga hian kalin a pasal jok chuan thinga hian thinlung lem kera han tuma ma se thawdang lam tak a hre tatlat anupui hlau thong chuan kerlo mai turin atita anupui jok hian he thingzara hian mel lo om tak mai a hmu niin a soya chubaka abula thinga po hreom tur mel a hmu bok an hlau chu konglam panin an let taringota an han hoi let chuan thingkung chu tlarau eng takte chuan an lo hual thap mai ani ome thudik nge dik lo ti chu fin a chia lo om talo po ni se thlo tu te ero an thlem pha chuang de lo nin alang man lai poin kan mi zonu na po he tiang thingkung upato tak le lian tak hi chuan huai an nei kan ring tlat thina bungpui thingzar point le ade chuan a hrang thin ni te poin kan thon thua po oma nilom ni kha tharang film chan na hmunatan an man to karing deuh tlat mai